KRISTIAN Chalai Pol, Zonuam Branch Biangbiakna Programme. One rule Lungtiawia Fanai nia. Zonuam KOHHRAN a lawyer KTP member nilai kan ibok. Kumin chu kum chun lam pang deu tang khan hi mun danga na thokin kan vea chuwang chuan KOHHRAN le KTP lama ka chan vo te kan chun som thei ta che lawa chung ka kal san tak te chu Sunday school lama hen senior department Thlirtu kania KOHHRAN lai ten sauna assistant secretary ni pokatin KTP lama chuan music subcommittee assistant secretary le lai ten sound subcommittee member kani kum kal te lam pang khan branch committee member ka ve thin ni KG1 kidisa nia KG2 ka new hofa chuan class 1 atanga 7 thleng Cambridge English School Biangbiakna class 8 atanga 12 thleng khan Sebo Higher Secondary School chuan BSc Pathian University College ania MSc le PhD MIZORAM University ni le MIZORAM chung ve ka kazir ni chu KOHHRAN le KTP ka man chuan mi sang nen te kan interact tama chung chuan mi hring din ho na ko nga te in ho zir na ko nga te stakin puya ba ka nge chan vo te kan nei chawa thil chi sang kan ti chawa chunga chuan puitlin na ko nga mi puitlin ka hria puitlin lo chi tak ni mai na ma ni ro rowa kan puitlin le pha chu ba ka chuan mi ma din Zinan tang te po thai ma thil tam tak zinan a tha khan na kan thon na ko nga te po na sin takin puin ka hria chu ba ka chuan nge KOHHRAN le KTP kan man chuan kan ni la tur tak ti mera chunga chuan te kai man na chuan Pathian thei na ko nga te mani ro rowa Pathian te kan lo thei pha vea chuan nun von na ko nga te na arin om na ko nga te le hlawkpui te tan po rin ngam ni na te midang tan ma som na ni tum na ko nga te po khan pui ve viau ni tu na ka na tak chu ka thona la re lowa a than lo na han soi tur po om than lowa ba ka chuan ha khan NZU lama khan angin lowin guest faculty ang ka thok ve thina ka hun lai po khan na la mi tur chu ka shelawa maro chu hei KOHHRAN nama program tam deu chang chuan class an lak pan lo chang chu om ve zo tam lowa maro chu apum puyanga en chuan te na la mi han tur ang khop chu nin ka shelo e zon na ma ngor chuan ne khazir le ei zon ngai thon lam pang han sei don tai ra MIZORAM society ai chuan KOHHRAN le KTP mai ba ka khotla nga te activities tam ve em chunga chuan ne khazir lai le na zong lai tan chuan har san te om ve thing ka hria mani experience train han soira research te kan ti chho ve a mawlh bo don lam pang thesis zia hun chho ve kha KTP lam panga chanvo chelnem kum ve tak te kha lo nia ba ka activities tam kum te KTP mai ba ka wai me lama te polo nia khang ve la khan ke mi efficient lo ve chi shim thil anti kop du athiam lo le ngai to thil sang ngai to ko thiam lo che ka ni boka wang khan thesis lam panga ru han pek deu kha har sa ka ti ve dewa huneng ma chen kha chu research lam pang ngai tu lu tuk hlei thilo hang ko ma kha khan ru ha de chang kha chu om ve thina ma ro chu har san na the kan ni deu kha chuan shroi tu te ne te kan hrila chuan nin mino hre thiam em ma Pathian shroi tu te kal tlangin kan
tan thatu lang tok ten remin ruat saka kum le lama ka chuan chanvo zang khai jok te kan neya chuan research support chu sangni som pasari khan thon takin kan zo ve thei ni tin hun local zera an pui te kan neya chung ko kan din chho ve don trana kha khan ezon nang het nei ve khat tru viewing ka sia chunga po chuan shoi tu te bula hangan soya chuan an nin no thiama kumin lama te chuan chanvo zang khai jok te mian pe a nei chu chunga chuan na zon na lama te le hei interview tur te in buat sei na hun tha te kan nei chawa khang vela khan na te kan deal chawa kumin chu Pathian zarah te kan mu ve te lo ani hemi chung sang a hi chuan na mihring a zir hi ni ve viewing ka hria ke niang mi efficient lutu lo ta na har sanna om thei kha then khat mi in dai zai chi ke mi tan chuan har sanna tu lo te po kha ani thein ka hria mihring a zir ni viewing ka hria chung ko lama chuan har sanna han soi tur om ka hre lawa ka in man ma ang te ai chuan in chung thil han ti ne na hun te chu tam lo deuh jok nge ma ro chu har sanna han soi tham ang chu omin ka hre lo zirna lampang zonam sanam an soi to ti lo kha chu hre om ti na han soi tur em ka nei lo a ei KOHHRAN le KTP lampang a ka in man deuh chuan nge chanvo thang thang ne kan nei ve khan an ti than vak lo chi deuh te le nge kan comfort zone pon deuh hleka mi an ti ngai te om ve thina khang ka chu hu phur om ve viau thina hun lai chuan ma ro chu khang ka chu uitlin jinna ang cher khan ya in chirna ang zong a phei chuan in chirna tur ka nei ka hre lo in chirom lo viau in ka hria thil tam tak kan tong ve chu zinga a ber han soi top chu har in ka hria nge hei an soi thin ang deuhin tianga chuan a hun lai a ha thlak deuh te hriom deuh te hi han ngai to let nuam hi ni thin te chu deuh thak chuan nge ha ta kan hnattlang thin te hei zan lai pel thlenga kan hnattlan chang te le kong che tak karah nge fe chuak a nei thin dang te po kha ngai to le thin nuam tin han soi le po hi tin KTP a te lo in mang ta lo ila kan kom lu tuk lo tu le hei tinga kan ne lu tuk lo tu te thian tha tam tak ka nei pha chung te chu ka tan chuan hu ma ba ka music te kan ti ve a ben te kan dina KTP lama te po khan kan talent nei veang chun te Pathian ta na man rem chang te kan nei pha khang kha hria dring tlak leng ka hria ei tun tum zona le chan na hi chu KTP in man le ni tin nun lampang deuh kha thim hin ka hria chuan chun chu mi hoi deuh lak chu an soi tum tai la KTP member te hi tam tak chu le khazir lai emo na zong lai kan ni deuh furin ka hria chunga chuan KTP activities te kan ngai poi mo rol hian kan career lampang nakin zera kan hu na tur kong te ngai to vera ani thain ka hria Pathian ina adama hne na dianga thlan tui luang zoi ei tura ti na khovel a khan kan lo meo chu wang chuan lo ting tur hi chuan na sa taka rim taka kan tho hing angaya chumi tur chuan kan buat sai thain ka hria ini khata dakar somni pali ba kan nei dik si lo chu wang chuan kan hun nei ang te atang kai thiang ber man an zir chho ze hi thain ka hria ami mal angamo apol ang te po hian an le hun hlunna an hria deuh dewa mi hun kan ngai hlut sak deuh le nge le hun vom dik khonga te po ma son tur te hi alo min ka hria chuan tiang lampanga ni tin le khazir na khonga mo na pu na khonga mo tianga KTP member active tak tak te rotling anom hian pon lam mi huwa te po KTP
nhưng te hi amoi thin atimoi tu ani thin ka hria e tun lai chuan then Pathian office na thatak tak mu ho chu KTP active lo deuh hlir ani tian zong te han zoi thina chumi atidik lo tu nge niang chumi chu ani lo tiang zong han proof tu KTP active chung hian tianga point a hlotin thei ani ti an so tu ni te khatum rom tai la a thain ka hria tin kan ni tin nuna zonna ni mo lekha zirna ko nga te po hian KTP member kan ni na te langthin se KTP programme lungat ni lo hian kan ni tin nun ko nga te hian KTP member Christian thalai kan ni na hi langthin se zirna ko nga te po exam na KTP member exam na en ton ching deuh ang te kha ain hme lo chutiam bokin zonna ko nga po hlawkpui ti kep ngai reng niang te kha Christian thalai tan chu en hme lo wa khanga khan kan ni tin hui mana te po khan KTP member ti om tak hun kan man zer kha thain ka hria lo me KRISTIAN Thalai Pol Zonuam Branch Biangbiakna Programme